ole ton tuma chuan shiori inoi Japanese nula chanchin rap thlak tak mai kha in thlir ho ve thung don ti ang he nula hi an zui rok le ti buai atok na sa hle a amai ro chu voi tam tak police ne na kalin athil ton te washil ma se an ngai sak do lawa atopa phei chuan chung zong zong ina ara chwa dom lo tak chu an seng pha tatlat mai Japan rama hian aruka inzui na hi alwarin tunlai khovela social media alal na huna phei hi chuan amma ain anasa tak zeta atamzo ka ero hetiang inzui ruk na te hi chui ngal ni thinin azui ru tu te po man an ni fowa amai ro chu then khate chuan police chui tok ve lovin atwar tu te zok mundanga anin son angai pha hial changte a umbok ani tonchuma kan thlir hole tor shiori ino I chanchin po hian police ngai sak a hlo lo awangin ti du da atwarein sheom atwaran sa hle maya kumsang kha zakwa somkwa pakwa khan shiori ino I chu college line ni in kumsom ni pakhat or chaw alani a nuam takin a college nun po a thian tinen mang hovin pangai angreng takin a hun a mang chawa amai ro chu kumsang kha zakwa somkwa pakwa January tha anun kwai herdang lam thok tu tur atong tatlat mai a thian tinen games khelna hmun pui arkade omi station bul saitama khopui oma ankala chuta chuan tlangwal pakhat tongin a hmingpo kazu hito kamoswa ania anin ton masak ber chuan kazu hito chuan shiori chu minglem a shilbaka akumpo insoino pangin shiori aya kumthuma ano panthu a shil nge nge tin an tho thin te po dot shilin foreign car dealer ani thole a ho sapol tak ani thote asoya chu mai ba ka in mun shalna lama ai nam noi thole lunghluman tau tak tak shalna konga abul tum tu ani thote a shil boka chuti lain thudik tak ero chu kazu hito chuan massage parlor parukvel nein heng massage parlor te po hi ani na taka chuan no che zorna hmun ani zok ma tin hemi hun la ya saitama khopuya dan bo chetu te ho tu angreng ni in a u naw pa kang chhel tu takishi nen a ho tu chan an chang nge nge ti chuan shiori le kazu hito te chu in ngai zong chawin voi engmo zat an kal chhuak dun ta a amai ro chu anin lai chi na ero shiori chuan thuk taka kalpui adu lo thung ma se carly vel anin zui hnu chuan kazu hito chuan thilpek lam war tanin thilman to tak tak Louis Vuitton handbag tele gusi suite chu athilpek zinga atau pol takani a heng athilpek te hi wantlang hmuna pe thinin midang hmu thei turin a ho sak zia le shiori ta na athil phal zia ti lan adu wang ani ber amai ro chu shiori chuan chung thilpek man to pui pui lo don mai chu nuam ti bik lavin nar alo tum fowa ma se kazu hito chuan apelui zel thin amai ro chu tum kha chu shiori chuan kazu hito thilpek pakhat chu anar fi thlachaka chu chuan athin aterim hle a chuta chuan arong dik tak ron langin aron vin ta shep mai chutia kazu hito thin thok a hmuatang chuan shiori chu angai a thalo ta hle a hei wang hian anin lei china chuan thatlam ai ma in chiatlam apan donin a sheta ani hengba ka hian ankal chwadun a tum khat phei chu shiori chuan kazu hito kara a credit card a mulhau maya chuta tang chuan kazu hito ming dik tak a sheta chaw aloni a ming dik tak po a shel du lauti a sha ta tang phei chuan a rin helna azwalin a ming tak ngel po thup du tu chuan thil tam tak po thup ani a ringril ru ta hle a zankha chu kazu hito chuan shiori chu hospital a kovin awa thlen chuan kazu hito chu miswal rwalin lo hualin anwai chuan an lo nui dur dur maya shiori chuan engthil nge thleng an zo chuan kazu hito chuan police patrol car pakhat asumai chaw ani ti alo shila chumi hnuwa enga ma ngai lo angmain an nui chhun zom le tapak pakloma shiori chuan eng angmi nge abial pa chu ani asha si lo mi thatak ani lo ti ero asha chang ta hle a ti chuan marchin somthum kumsang ka zakwa somkwa pakwa kazu hito chuan shiori chu a in lo a leng turin a som le a awa thlen chuan
kazu hito chuan lo hruai lut ngalin achunga CCTV alo furmaya shiori chuan engwanga dangi ani kazu hito chu azota ma se chhana pa ngai tak pe ka hnekin a an khumle ta shep jok mai min kal zongin che reng suang che hetianga I omdon chuan dollar makta doi so man thil pe ka pek che kha min pelet le vekro inei dei lo ani po in no che zorin in hlo chhuak tur ani tuna hian in ina kan kalanga inu le patin hena kanin le chena po ishil vek tur ani ti in avin ta shep maya heta tang hian shiori ngai thatlo na zong de chu thleng dik ta vekin a hlo thon angein kazu hito thanga a ok tatlat mai in chen to chu a hun to tak zata sia in midu he tak le thik thu chetak ani ba ka a thin a thok le thut zela hei wang hian anuna achan mai po hlau tan ta hle maya a mai ro chu kazu hito la ka tanga tlan chwa chu thil ol ai ani don lo ti a hre renga tlang devin in chen adu thu a shil phei chuan kazu hito chuan umzuin phubalak nan a tha du hial po a ring bok ani ti chuan a thei ang tokin kazu hito po chuan shiori chu chelbe tumin text message te vathon chevin achang phei chuan avo thin nge a chumini march ni som thuma chuan shiori chuan a thi paltak thutin ti in kazu hito omna lam apan ma chuan lekha thon a hnu che a chumini chuan shiori chuan in chen avarota a ma se arin angein thel ol sam tak alo ni haulo kazu hito chuan private investigator roin shiori te chungkwa chu alo en thachar char to hi alo ni a chumi mang chuan kazu hito chuan shiori chu awin apa na thona tele anaw school kalna thlengin alo shevek maya anaw elementary school kal lai te po ti du da awin shiori chu chutiang mai ol sam chuan in kalsan tir a phalbik lo ani ber hemi no hian shiori chuan omdun zel chu arem tile tange a ma se heti lai hian a chen de chu kazu hito la ka tanga atal chwa the dan tur zo char cha thungin engtia omzel chingi a thiam lo hle a ama iro chu shiori chen de po chuan kazu hito mi te la ka tangin vona andong tamaya chu wang chuan shiori chu anbiak she pha ta veka ti chuan april ni somni pakhata kazu hito chuan shiori chu ron chho chalin a thian de ron to lo turin ashila chu mai chu do to klo chuan a phone lak sakin ati chhel sak boka chumi nuwa avoi khatnan kazu hito chuan shiori chu anunna lak saka avota a anin lei china chocha ani rolwala a thi tur thu a shilta ani chumi nu chuan shiori chuan a hlau thong tak zet to a thian te hne na po engtiklai po a tha ani thu thei thu a shil reng boka zuni som palia shiori chuan a top nan tak tak ti in kazu hito hne na anin lei china a top thu awashil le a avoi khatnan anu po engkim shil vekin chumi nu chuan cafe dor pakhata kazu hito motorin akala chuta chuan anin kar a top tak tak to thu washilin engthil po soin voma se awoi to don lo thole a tol chuan police enroll tir atum tho po ashila chumi nu chuan shiori chuan anin lam apan ding tak ngala amai ro chu kazu hito chuan chu tiang mai ol sam chuan kaltir atum haulo shiori ho nu rei vaklawa ama le u nau pa te ka si ba ka an chen pa pakhat nen shiori te in lam chu an pan tak ngala zandariat borvela shiori te ina kalin kazu hito chuan an company poisa tam tham tak khoi cheng pen thuwa shiori a enroll thole sum tam tham zet tlan bo pui atum tho shiori no le pa te chu awashila chutia an soi ho mal lai chuan shiori pa po ron thleng ve bokin ani ero chuan kazu hito te thil soi pakhat ma chu oi sak du lovin rang taka anin chho san wat turin a shilta a kazu hito chuan thil pek man to tak tak a pek thote a soile a ma se shiori pa chuan chung thil pek te chu la let le vek tora shilin voi khat ma afanu chu ti boile to lo turin alo shil bok ani ti chuan kazu hito le a thui shoi ho te chu an chuak ta a ma se a thil pek te ro lak let an tum ho lo thung an cho an ho chuan shiori chuan anin biak na zong chu alo record vek ti a chung te chu shilin fin fian atana tangkai tak ani nge arin thu a shil boka atu ka chuan shiori chu anu le patinen saitama police station a kalin kazu hito chungchanga FIR thelu an tum tho an wasoya
Mase police chuan an buaina chu police se chinfil thei ani lo tholo shelin dan bo chiatna engma om lo chuan mi an man ring ngot thei lo thu an lo shel te zoka amai ro chu shiori nu chuan kazu hi to ti che dan tal chu chui sak turin angen le a Mase police officer chuan lo hnar sak le in mi chung ko boina inkara inrol an do lo thu a shil le ta zok ani atu ka tang chuan shiori chuan phone call adong ta zak zak maya aron bitu chu tanaka ania in soin kazu hi to thilpek man to tak tak te kha thon le le vek turin ashila chumi no chuan ni tin mai khol dong je in thlakhat borvel ni tin voi khatal an dong je a reilo te hnuah shiori chu achung tin en police station an vakal le a Mase angai te bukin engma an ti thelo thu shilin an lo hnar fi thale thak mai chu mai ni lovin shiori thiam lo ani thu shilin thilpek man to tak tak adon hnuwa rang taka a in chen pui le wang ani thu an shil zok zama a ti chuan police te chuan lawyer pan turin an shil ta a Mase legal office lampo in police te shil ang tho chu an lo shil vele tlat mai atu ka shiori chuan number shat lo atanga khol dongin kazu hi to bok ni in abula omve turin aron som le a Mase shiori chuan police hniana a chanchin a shil vek to thole a thi thut po a an rin hel ngei theina na ro manna a sem vek to thu alo shila chu chuan kazu hi to thin aterim tangang mai Mase reilo te hnuwa khol chu ati top zui ta maka ti chuan chu ni somni pakhata shiori chuan thilpek zong zong chu apa kota da in apa chuan boma khungin kazu hi to hniana athon ta veka police hniana po athon let vek to thu a shil bok ani atu ka shiori hlau thon angein kazu hi toan ti thaina na ro man siam tanin a u nau pa takisi chu man tangka ya tuma an massage parlora manager lo thok to thin kumsam thum pathum mi ya shu fumi kubuta chu panturin ashila takashi chuan kibuta omna chu chui chhuakin yen makta do somni hloa mi hliama huam le huam lo azota heta hian kibuta chuan olsam angreng takin alo pum ngal maya amai ro chu midang pahni aroi tor tho soibokin chumi te chu akira kawakami le yushi takio to te anni a kar ni vel aliam hnu chuan ro man siam felin kazu hi to ero annuwa police laka boina to lo nan okinawa azin shi thonga hemi hnu thlali chung hian kazu hi to thui shwai te chuan an thei top choin shiori ti chung kwa chu anjar boy te che maya ni tin main vona phone call dongin achang le le khathon an don ba ka poster za chuang prinin poster a chuan an chung ko chanchin diklo takin an ziaka khochung le a chhevela te tar chamin shiori pa na thona te an the dar ba ka shiori pa chu miswal u chuak tak ani thu in ja na te an sim dar boka amai ro chu an thil ti chuan thil a khoi poi thuk do na sha in shiori pa chu chung le kha an the dar nen chuan police station akal ta a Mase angai te bukin police chuan engma ti thei an nei lo thole an boy shi ema wanga an chui man lo thu an lo shel le ta mak mai ani shiori ti chung kwa chuan hekna thelu an tuma Mase senior police officer pakhat chuan lo hno sakin case in hongzau tak nei chu an hming ti chatu ani thei a ringa chutia police ten an ngai sak du lo lai chuan kibuto le a ho te po lo chewe mek bokin shiori an ina tanga train station a akalna chu an she to hle a voi engemaw zat an lo zui ro to nge nge heta hian olsam taka tha mai chu kazu hi to chuan du lovin liamna tak tortir te te nuwa thitir chu adu zok alo ni October tha lo kai meu chuan shiori chunga ti du da na sang sang te chu thilrap thlak tak mai pakhata atop khar ani don ta thali liam ta chung khan shiori ti chung kwa chu voitam tak police ne na kalin an boina chu chinfil sak turin an nge na Mase an kalapiangin chana ngai te bok dongin engma an ti thelo thoin an lo chang zel si ti chuan October ni somni paru kumsang kha zakwa sumkwa pakwa ni in khwa po awo chautan hle a shiori chu a cycle a chuangin an ina tangin train station thleng ati dan ngai te in atlan thleng le a train station atanga an university omna thleng chuang za in hemini ero hi chuan chothnulama class ane ewangin
chundar som pakhat vela ina tanga chhuakin a chhuak lai chu kibuto ami ito chuan alo hmukiau maya chu vele rail station bula kawa kami chu awashil ta ngala kawa kami chuan kubuto chu station awada in thilna sataka tilau torle amal vela mai sa sak turin ashila mase kubuto ero chuan engma tiam theilo thoin achang ta hlo jok thung shiori chuan station bula shopping center kota a cycle chu aloka dorle station in kara akalai chuan thokle khata ahnung lama tangin kubuto chuan apum veilama aron vit tapop mai achezia lantir lo theidan turberin chemchu aphoi chhuak ngala mase shiori chu inherin kubuto a muthu chu acheda chemaya chuta kubuto chuan athin zona tak mai vitle in chemte chu phoiwatin atlan chhezui ngala reilote a kongkalte po chuan shiori chu ron hmuin an boi somwata atira chuan mi te chuan ru anga ngain kubuto chu an umzuya mase rei an umma chuan abota dei mai ambulance poron thlengpatin shiori thi chhonga lolet rang chu hospital a rang thei ang bera thlenpui ania amai ro chu wandwai thlak tak main hospital an thlen hnu reilote a hliam tor lawin shiori chu acha thlazuita ani chonu dar khatli achanbi athia puan ni in heti la hian police chuan shiori nu hnian atangin statement an lo lameka ano chuan afanudin mun azo chuan police chuan adin mun a that viau lo thole an theito pan chwa thu an shila amai ro chu afanu chu tlaidar thuma athi ti sheta thovin ashiat ma dar kar thum liam ta a athi to ti asha chwa hnu phei chuan police de laka alung oi lo tak zeta khin atum tho asoi chuak nge chuti mek lai chuan I to ale kawa kami ate chu anchi aina sa in an ro mandana thil akal lo ta ka wangin an mang ang hlea kubuto ngei po chu in thiam lawin engwanga voini vita kher nge ani ain che thiam theilawa an pathum chuan an omna atanga hlalote karaoke na hmuna poisa in semin bi rotorin an kaldarta ani ti chuan kazu hito chu thil thleng shil ani hnu po chuan omdan adanglam lem lo mase phone call voi khat a mang ti shat ni in Tokyo Khopuya insurance company pakhat abiani nge shiat ani a tin shiori inoi tha ani ti mi puisia ta pon chwa ani ta ka chuan police chuan shiori chungchanga thudik lo pui the chhuakin hunrei tak chhong shiori le achungte an ngai tha awanga thita ani ti chu an thacheng hlea chuwang chuan khotlang le mi puidem an hlo lo nan thudik lo pui tlang zar phain shiori chu me cheduk dak lo tak angle mi hosa tak tak ngai zonga an poisa a cho sak thin tho za na nei mi alawin media hniana an shilta a media lampo chuan lo oi ve main an ni phei chuan ai che a shiori chu chwa zuin kazu hito no chi zorzi nga thokwe angmain an soi hialani amai ro chu wa nei thlak tak main journalist waisen pakhat Kiyoshi Shimizu chuan police chu chwa chu a oi ve du lo tlat maya abul thuta tanga shiori khaisu chuitanin a hmu chwa zongzong te chu magazine pakhat focus tia a chwata a chuta chuan shiori le achungten voi engemaw zat ti boy an to thole vona le ti mol phona an to teu to thote aziaka chu mai ba ka abul tum tu ber kazu hito apo pho chwakin a thala ka da tel boka chuta tang chuan police chuan shiori thin a innam hnoi mi engemaw zat manin karlova kubuto ale a thui swai pahni ito ale kawa kamiate bi rokna chu muchhuakin an man tange nge ani amai ro chu kazu hito ero chu azin baude awangin zon mu mai ani lawa mase simuzu abok chuan kazu hito azon na chu beile in reilote a muchhuak le tareng boka amai ro chu kazu hito chu man ani theitalo achan po amanu na nge la in tasika galuya arwang chhar ani a chumi lui bul hnaya a hotel thlenna abung rawel nu chein chuta chuan lekha anu che boka lekha chuan shiori amo pon sa in anun chhiana bul ani thole an chhia tin reng ator pha thote aziaka tin a poisa lo khol to insurance company hnena ada chu achungte petura ado tho aziak langbok atopa topa chuan thudik chu hailan ni to in saitama police chuan mi puidem ron an hlo ta hle maya shiori le achungte chu an ngai tha mai ni lovin tha ani hnuwa po an hming a chiat lo na na
Shiori ming an ti hmel him vaka wangin huat ron an hlo na sa a hei wang hian police zinga alu ber chuan wantlang ma a Shiori inoi ti chung ko hne na ngai dam adil ta a amai ro chu tuiboto hnu aru le thei to lo ang bokin engpo ti se Shiori chu a thi to miaw wangin omzia anei don to lo ti chuan ko chuan Shiori ti chung kwa ina police an khen na chu en sakin police chu thiam lo a chan tir ta ani heta hian officer paruk lai ban tir ni in senior officer pathum komhni lung in tang tura an chung tho rel sak ani boka tin athatu te po ko ta in lanin an chung tho rel ani boka Shiori vitu ber kubuta chu komsom paria chung tan ina tang tura a chung tho rel sak ni in a thui shwai kawa kamiale ito ate po komsom panga ve tang tura ti an ni a chu mai ba ka takesia kazito una pa chu dam chunga tang tura an chung tho rel an ni bok te chuan Kiyoshi Shimizu chuan journalist hwai sen tak an ewangin choi moina adong ta a kumsang ni kumkhan Japan sarkar chuan heng in ti du dana le inzui ruk na te daudal na dan hi siamin hei hi hetiang thil a thlen po a police in ma an lak wat thei to na ti ani nge